thil ka hriat le masak ber chu pindan var veka hian kamua hei hi thina pia lamram chu ani don hi katia tur chak tak ka eya ka thi hnuwa ka hriat na chu aron kir le tamai ni tura kangai o ka hria a bareini le sap trong te ania kaumna pindana chuan tukver om lowa chhun nge ni zan tipo ka hrelo kanara chuan oxygen tube pain vua kaka tube dang a in vua boka kapuma tranga turan siak chuana tepo ani mai theye drip min khai tel bokane kahriat na mumal lo tak mai chu aron pa ngai tran zela kabula nurse thru te kapin dan bula silai keng veng tu in ring renga om te chu kawa muwa hei hi thina pia lamram ani haulo mai tin ka khel kan sik china alola thip wat thei mu mangani lowa atak nge yani kaladam tlat mai ka beidong chu karum nguta engwangin nge kala thi lo ni tur kha ka hi blut nge ya thi chu ka nai viawang ma se nai viaw kha atok tlat lo kaladam chu ka hlim mol lo ka hreom na a in tran don chau ti na ne ka taksa chu a chaw emema menpo kameng thlei theilowa mase kamit sirin narsin bakcheyak ti kawa muwa vazuan thutta ila inti hlumna tan kamang theyang chet kan tuma kol min lo buntir vek kalonia kaka tiu pan vua chu an phoi hnuwa kalei chu natak main kasea kano pan lain leise vak hian athi theye antia ana hle ti lowa chuan nuk a hnai vak lo inti hlumdan ngai toin thok lak mi alote kan ti le china ka mai duk thleng chu ka ti thei ma se tho cham tak tak chuan boruak hip lo ka hlau le si ni kho hrelo khopin ka tho chu champo ni se ka taksa in ka thunun pialama boruak a hip le don hrim hrima inti hlum tumna a thlak takane swengila ka ngai tua adam ka be sei to lo ka wi hle a malin ka omta ti ka ngai tua tel phei chuan ka ngai le zual kan mi sona khan thil chiang tak chu thlona chu kan tumange in kan be hlo tlinga ma se a chuanom na ka hre to lem lo ama chuan ka ti tur ani angin ka hlena mi hring ril ruwa tangin ka thlir lem lo ka khuma tang ro chuan mi hring ril ru nen ka thlir to a ka in chirin poi chu ka ti ve ta deu nurse te chuan odam dia in minron betrina ansap trong mana ka hria thei china chuan kadam chuak don ti te swengi la chu athi to ti te ansoya kaladam hlau mai chu kata na thalovin kamangang takzet avoi khatna tan ka trong try ta nge ngeya lalpa khoya ngeyom ka hrechi alowa min thi tir ram te khai katia dam chua chu ka hlawane North Korea chuan sa khuwa kan hnola kan pathian chu kimil sunga ani deuh mai mase bum so dam lo laia ka ho tumin kanu chuan an pindana mai cha masiam ka hmuwa afa panun zuwa turin pathian za ngai na adila kanu tong trai na pathian hena chuan ka tong trai ve top mai ani kadam chua chuan kanina diktak te kan mission chungchang te chu ka zep atul don ka soi chua kemo min dop chua kemo ani vai chuan kan ramtan kum khua in phatsan tu kani to dona kan mission chu a hlotlinga ka tong chua lo phot chuan kan ram pasal tha chu kalani thei thau don tinani bok phatsan tu ni ka hlau chan ber chu ka chung ten ni an sahim na tan ke hi thi ila a thazo kang nurse le police ta chuan chhum lo chat lovin min vila min en kola min trong chuatir antum nin kangai nurse hovin min duate me mai te chu kangei lek lek zoka thlok kat ro hanti mai te ka chak thrin tun hnuwa ka ngai toilet hian ka thi an hlau tak zeta mi hring nun chanan tum tak zet ti ka hrethiam chau ane ka hriat na aron kir le chu ka taksa a nalai te po aron chiang tak hop mai ka ke ding lam chu ka ti na hle a ka kal hlei thei don lo ti ka chiang tur ka hip na wangin
kaka adik lo boka kaleya vungin thil sakhat engma ka ei theilo chuta mangchia ka nei thrina ka chung tele thlona chungchang te ka hmu pol thrina trevak vak chungin ka har chuak thrin engte reinge chutianga ka omchu ka hrelo nikhat chu mi pahnih hian minron tloa kalo mu hil dera korean tongin I har reng to ti kan thria meng mai te minron tia korean tonga min bia chu ka phudeu zoka kameng man teu khop mai mengilang chuan korean tong ka thiam ti kalan tir ngal dona apoi zo ngal vek chuta pakhat jok chuan japanese tongin minron bia a airport tamin mantu bok kha alo neya south korean mi chu kan hotela swengila ron mutu te zinga mi pakhat khane japanese pa chuan mayumi pui che kandua itan ngoi reng athalo zo kania idam watwat kandu ni atia japanese kani chu aring chi alova mase achiangam lo ti ka hria achian theina turin engtin ma kalawam du lowa endik na masaber chu kapal tlang to ome mase chu abul tran na chau alani he buena tanga katal chhuwa theidan tur ka ngai tua remchanga omani chuan ka inti hlumang tiril ru kapua zona minjot fo dona ka hril turte kalawin rin lok angai bok agent ni tura kan training chung khan rilrua in beina chungchang te po kanjir thrina chu ataka ka man chhuwa ahun to ti ka hria trong theilo lema ka changdon em ni o ka ti dewa mase narsin ka trong a hreto tlat thilti chi anilo korean kani ti thupna tan chuan du thlan tur pahni kaneya chinese emo japanese emo ni minman tu te hian japanese passport diklo ka hmang tian hreto chuba ka chuan japana min hruayang ti ka hlau zek kanrama tanga ka hriat danin japan police ho chu annun rong ema anmi mante in puana tan tharum an mangna salutuka korean phei chu andim lo zual nin minril thin south korea kal phei chu du thlan tur om lo top pa in a chele zual zok an police te chuan anmi man te chu an mit mu te an kher chuaka an kutin an phoisak thin ti te minril thin north korea spy south korea tanga ron hole thei hi chu hero ang dewin kan ngai deuh zel kadu thlan tur thaber chu chinese anga inlan tirani communist ram ve kan nia piangyanga kirle theina rem chang kanei don thlonatla khan ka in nam noi ti fin fiana engma aumlowa minman tu te hi chinese mi kani tia ka min thei chuan kan ram phat san lova kirle theina rem chang kanei thei mai thei tinani sukhi nena china kanom lai khan chinese mi om tak te ni na kan ho thrina kaming man thin pai chui wi chu man ka tumta a dot nalle dak thlar mai ani do ne chu kati hau lawa a aya thra ka ngai tua chuak zolo ka hrisel na a tha deuh nuwa chuan wheelchair a kutkolin min thlung beta min kalkual pui thrina thil tuiri lampo ka eve thei towa reivak lo nuwa chuan thuzo fiana pa ngai tak ka ma chon thei to don ti ka hria chuta tanga ninge mozat nuwa chuan wheelchair a min dain police venin min hruai chuak ta police station min pan puya chuta chuan mingo nu pa hian min lo muaka ami pa jok chuan ka hming chu Ian Henderson ania he hi kan upui Maria ini ke hi barena an police how to pa ber kani ye atia Maria chuan khongai thala deuh mai hian min lowena kanau engkim athale vek done lungai reng su min lo ti veya ka hria thei turin nurse bula chuan a mel thahle mai atilea khongai na manga min ne antumani hi ka in puan wat theina tura an tektikania ka in ven film khurangai done ti chu karil ruwa aron lut ngala Henderson chuan ka ngai tuana chu a hriani mai thei thataka kan zona I chan thei ka beiseya ma sei trong du box si lo
kanram sarkar hian chutite wala ro pui chuan angai lem lo chenia mintia atongka chuan min room thaina a omin ka hria enge soitura min du ni tin ka chang ve thunga Henderson a chuan min en khola naktuka kanin mule don nia ka thu soikha lo ngai tuang che mintia police station a hian niang zat nge ka om ka hreto lo nurse le police officer pathumin min vil deuh chota physical therapy kanai ni tin boka darkar ni chung hola kaikwa chungin kakal thrina ka ke po zoi zoin ka mang ve theito thisen an siak mol mai chu aboi thak North Korea kanin hril thin dan chu khothlang ramte chuan thudik soina dam doi anneya min chiu to chuan do ta soi thei to lo anti thin thudik soina dam doin min chiwang ti ka hlawa katrang na ve thei hlea sot pheizong a sot lem lowa kangoi reng hian katan a that pha don lo ti ka hria engemo ka soi chua ve atul to nurse ne na chuan kolmin bun tir na chu na ka ti thule katuya hal thu ka hrilta nurse te chuan veng tu te hne na mayumi atong chuak ta e antia nurse te ka biak ta ka chuan Henderson ate nu pa po anron lang tangal thom no tlereule ei turte min ron kena thil che sang min zo kara thona a puak thei thil kam chungchang min zo telzia engma ka hriat lo thuin ka chang thin tongka thuin zo fiana in omzia anei don lo ni hrein Henderson a chuan lekha in chan tur min pelea Chinese sangin kalawin chua thlap kaming chu pai chui hui ania kumsang khazakwa somruk palia kapianga Heilongjiang province Wuchang city ya piang Japan a cheng chungte dampui nei to lowangin ka indane ka soidan chuan fashra kania Korean era chiat na thlenga chuan mo phurna kanei lo he thlona ka chuang ve hi ka sualna omem ni kati ve hlau thungane ma se do thi chu aboi thak ka soitam paule anoi lo tel nimain ka hria ni kha chu Henderson a chuan chanchin bumi te ron thruain kathla anron la a khovel puma kamel chu 12 thattu ti thuziak noya alangdon North Korea ka chung te chuan lo mu ve takangmo kapa kha Angola akal don nin ka hria a fanu chanchin a mu chuan aril ru avanadon takem chumi hnuwa chuan South Korea le Japan na yo ten thu min ron zot fialea kalatrang chunzom thei zela min man tu te chu ando theina atla hniam to khop mai Hong Kong ami meicha pakhat Cantonese strong thiam anron thruaya Chinese mi angin min ron kom vele anena chuan ka chanchin chu heti hian kalorila kapiana chu Wuchang city ya ania kapa chu thil siamna unexecutive anithrina mase cultural revolution a khan namphat san tu tinan mana ain ti hlum zuita kanu chuan min tlan sanin Beijing a pasal dang min nei sana tuma bel tur ka nei lo katia kadot soi chu keipoin ka oin ka in khongai ta hle maya atra te po katrap hial ka soi zom zela kalna tur ka nei lo wangin guangza wa kapi ka wafina waitress na ka thok zuita ka thian nu nen makawa kantlan dun ta ne makawa hian Japanese mi upatolam Shinichi Hachiya nen kanin tonga ka chanchin ka hril chu min khongai hle maya fanuanga min lain Japana min hruaya in chungen kol na ka thokta kanom na chu Tokyo aneya Mayumi ti ming min putira fanuang main min duata mase Japana chen phalna kanei lo wangin po nei ro chuan ka chuak tam lo hle Europe ai ro chuan trum thum chu minjin pui to a passport le ticket chu ama in atifel vek trin ka chanchin soi thei tur berla chu athi to a tuna hian kapoi khoina ni lova shrem min tum mek
South Korea min thon ani phei chuan min that nge yang katia Chinese nu chuan South Korea thon an tum che ni chuan trang tla tang che I thiam emo thiam lo emo po ni se anin puan luitir tho thowang che min tia Chinese nu in min ron dop nuwa Henderson a chuan aduwang chana ala mulo ani che kang Japanese aron tir le a thu min ron zo tu chu bare na kanom laya kalo mu photo ani nge a spy ve bokani ti ka helo chu a ka in ti hle chunu chuan sinichi chungchang min zo chi khle mai do ta chuan in kokal lai om thin ka dot soi zong chu ka hrevek seng to big lo dot vekin ka chul mam ta zel Henderson a chuan South Korean hovin an hne na kan hlan hun che an nga ka chutianga thlen lo nan chuan kan zona chang thamai ro China a ikal theina turani hi dot min thil zel ani chuan South Korea hne na hlan che bak chu ti theidang kan nei lo min ti nge a Japanese nu chuan sinichi ne na kanin kar chungchang te min zota engwangin nge turi eive min ti chuan no pang chethu hla tak main ei tura min ti wangani tin ka changa abak tranfung tur kanei lo chunu chuan sinichia meyang tiatin min chuata kangai theita lo hle maya mi pat mei chiat na lam rong kai a soi chuata ka phei chuan kut kol min bun tir lo boka dokana lonin alama chuan kawatlan pheya ka khupin a hnar tak maya kawa do sia ariropa atliak chiang khopang le Hendersonan minron man beta min hnung khir atum lain akeya karapa akapa tak mai ka hnekin ka kiwin a hmaya ka hem zui boka asilai chu saka amale keima inka katuma mase veng tu dang te chuan minron nai man to a Henderson a chuan min rek bet boka asilai ka chu sak man talo Henderson a chuan kap mi asu ka hlum chu adu berani kha nung chungin kan mamo ati tuar tura Henderson a min re na trang chuan tal chuakin kan han buai zui le nak naka mase teisarin min kap hlom top maya ka che thei to lo Henderson a chuan ole I hun thai bo pelto South Korean ho tai ni to e min tia anhuwa ka ngai tuale thian South Korean agent te hne na min hlan chu an lo tum hrim tho nin ka ngai anrama min thon lu ka hlau na chu an hmang tangkaya min khongai anga anlan na te thleng khan Japanese le Chinese kanilo ti zon chua antum na mai ani ti ka hrathiam Henderson anupui Marie phei chu kachunga athalea min lai na tak takem ti phei chu ka hrathiam lo North Korea kan ngai sa ne mem truck suit te min pea lomom du takane nylon thom no hi North Korea chuan mitrafa te in bel tura kan ngai thin kanu poin bum sotan alei sak ve nge mase a hak main athi san ta thung lir thein min roi chuaka thlona trum mun kan pana chuta chuan Korean Air thlona pakhat hi alo dinga abula chuan South Korean agent thren khat anlom boka South Korea chuan ti du dale ngai sak katok don ti hrein tal chua katuma katre tur boka mase min chel hnelu tuklat katran viau na chuan omzia anei lem lo agent pakhat chuan kalei ka selo na turin kaka puanaron noa ka mui chu atuam boka thlona chuan bungrua ang devin min hlang chhota ne thlona laita ka thruwa kabula chuan mi pa pahni le meichia pakhat an chuang veya ka hmalam ka ngai tua chuan thi dai ka thlang chiang kher mai kan thlo chua main ti sual lian pui kala nei zui tale ngal agent pakhat chuan Korean tongin akut ala phar thei training thatak dong spy kutani hi phuar le ro aron tia ka kut chu kalau hup thuaya Korean trong ka hrethiam ti chu dop hran pa po ngai lovin ka in puang ngal chu ani der mai
thlona chu keima phur turbi ka anrua manania chuang kan tamlo agent mechia khan Japanese strongin ka hre omem ti te minzo thrina ka cha ngai lem lo agent pakhat chuan Korean strongin bero a hre thiam vek minron tia mase Korean strong thiam lawangin kala in lan tir tafana agent mechia chuan Japanese strongin minle sakta zel sol khopui pana kan thlok chu rei hi ka hanti khopa chatuan tluk zet tane thlen la chu ka hupur em bok engin soisak na nge an mandon khomwal kai kuang nge tuine na in soisak na an manang ti te ka ngai tua katiril akhur zoi thei agent pakhat chuan apoi khoina chu thu ran ni se lalfanu ram hnuaya mu hil te po an himole atia athu soi chu annuwa snow white ti chungchang ani ti ka hrele chau North Korea chuan heng thon thu te hi no pangte anthil ngai lo kim chung ko chan chin ani deuh mai training kan nei lai khan Arabian Nights thon thu chu mi then khatin an ron pai pon luta kan chiar chu ngai nom kan tin mak kan ti em jing khowar hnuwa thlona chu a thlok niam zela shol khopuya kan trum don ti ka hriat chuan kalung phu chu a in clear zoi mai ane thlona trum hmuna kan trum fel hnuwa agent pakhat chuan samul kor minron hak tira kut kol min bun tir hnuwa min chuk puita pon chu alo vot khop mai a boruak chu piangyang nen adang lamte chia min ka hrelem lo thlona trum hun chu alian ma thlona tam tak ka dinga South Korea ram kamita ka mu voi khatna ania wangin kawai lo lek zok thlona tanga kan chuk chu reporter hovin kathla anlo la a tren khat chuan a mel chu a that khi mole engtin nge firfia ka ni thei zok temin lo tia reporter te kan pel hnuwa chuan lir theya min hno luta chak tak main kan tlan zuita ke chu kalakun renga sol khopui kan paltlang lai chuan ka hoi chuak mi alo agent te chuan namsan kan pan ti thuan soya chu mol mai chuan min ti thlabar North Korea tan chuan namsan chu munan chedong ane chu muna chuan kan agent te chu nasatakin anlo ngai satowa mi tam tak anlo ti hlum to thrina ngai tua po ngai tua chi lo khopa in ngai sakna na sa an kalpui na mun te po om namsan alu to te chu anron kir le to ngai lo ti hi kan hriat dan ane kan lir thei chuana chu adinga kan chuk tur chu ni khorhelovin katlu lek engtiang takin nge min ngai sak don ti chia chu karil ruwa om agent me che pakhat chuan kan thleng ta tuna chuan I ha chol thei toang min tia pindan lian vaklova min daluta khuma min mutirin doctor chuan ka hrisel na aron endika a chaw hle ti lo chu that lo na anei love min tia khuma chuan min kalsan zuita ril runuam lo zet ma se taksa chaw tong khong awangin kamu hil ta ne ka harle chuan ka pindan bula mi pahni an lowin bia pakhat chuan tuna thu zot fia toila ni mailom alotia pakhat thung chuan director hne na tangin phalna kan la nei hleinem a taksa chawnen ri sa sang lutuk ative thunga anin hnial kara chuan agent pakhat chu aron luta kaka an tuam na chu dim na nei mi lowin aron phela ka mui vun a hik tel nual ta nge kapindana chuan khum dokan pahni sofa le thuthleng then khat toma tukver ain hong mi alowa he pindana hian kanram ta na rin nom mieng za tak boral tong mo ti te ka ngai tua agent aron lubel zela rilrua in beina lama ka tran thar le hle angai don ani hi tin karil ru kasiam thar le a agent te chuan thatak le nelom takin min bia an mit meng chu afing em bokin ka hria thil tuiril lam minin tira kamut hlule zoka ka harle chuan chung agent te chuan min lo exam muluk hle alo nia
nota thil leng engemaw an ziak zeuh zeuh hlawm minin bual tira thom hnodang min hak tira min chei bol dan chu a hoi hom khop mai mase an mani karina ka in puan theina tura an tektik kani ka ring an thom hnomin hak tir te chu aman atlom don lo tlat mi pakhatin coffee ron choi luta ka in hmain a khu chu kan chem kianga agent pakhat chuan Korean ani chiange keini bakin in hmain a khu chu kan chem ngai lo aron ti zau maya coffee chu in lovin ka pai ta vek reivak lo hnuwa tuk thuan an ron choi lut lea artui kante kimchi le bu te ania South Korea ang ram re thei leiba khatin hetiang tuk thuan tui hnai min pe chu mak kativiau in puantir min tumna man ruwa vek tho alani katia Japanese stronga nizat ka zo chuan December ni som pasari ania kapiriat hun chungchang meiche agent pahnin an soi ka ria ti sual kanei le ta lekha somni pali ti ka ziaka December ni somni pali velani ka beisei katina ne Korean trong ka hrethiam ti ka lantir le tatlat mai agent pahni chuan ngai sak zui lem lovin in thlan chungchang min soisan tadaya anni chuan andu du an thlang thei ani hmel keini chu candidate pakhat toma kandu le du lova vote thlak mai turania mi hmulain vote kan thlak boka du lo lama kan vote chu kan thlak ngam ngai lo vote thlak po ti ngei ngei tur ani top chachuna tan bu hoble siwit kan ro min ron hluya Korean ei tur nin ka hria Chinese kania wangin ka hrelo dera siwit chu lekha ka ngem ni katia agent te chuan min chhang lem lovin an nuya fiam thu an tholom an fiam thu la chu North Korea ho tan poa nui za thlak tak tak tur ania insum chungin bedroom a katlan luta tui ka her hoa azoi theyang berin kavanui ta thrin thuin zofia engma alom lova agent tenen chuan achang le hlate kan sa a maka waka ton thriat te kimil sunga TV atal ka hmutoyem ti te minzota chan har satak alom lemlo zana chuan kamut nuwa agent pahni in bethom ka hrelea pakhat chuan an politics man ruata na meichia an manghi chu ngai dam theilo hul hualani atia pakhat jok chuan ka hrialom mase poi khoina chu poi khoina animiawa ama hi ka khongai khop mai atia ani ai chuan kim chung kwa hi hremtla kan ni zo kani tin achang lea kathin asata phat mai engtin nge kan throi tu ro pui chutianga in soi chia thei katan chuan lei en tu ni ani asin tia awak mai kachaka mase engma kati thei silo atuk December ni somparia ta chuan thuin zo fiana chu kantranta tharum tel tura kalo ruat lo kangero chu kalatong talozel hoi hom takin ka chanchin chu chik takin minzota kapiana kotler mingte khoya nge lemchan ka en thrin ti te sinichi in chungchang tele Japana ka hun man dan te chu chik le chipchiar takin minzota atop lama phei chuan agent pakhathian henula hi spy ni tur chuan afing tok lowani himole arontia engtin nge ka chan don tian lo ngai chang ngala anduang chanai ro chu kapeta big lo atuk chu hreom takane thumin zot fia tu tur mi pakhat aron thleng thara meizial apak khutul tul renga Chinese strongin kanun mandan tlang pui chu chart angreng devin minzia tira kazia zo hnuwa chuan Korean ni ti hi ka hrechiangane in puang to maila itan a ol samzo kang mintia kathil zia chu bolhloboma apaya dota soi chiang lutuk tlat tin agent pakhat hne na arila keichuan engdot nge ka soi tin kalozot let vengata minron melpain ka soi kheridu tina emni atia amezial pakpa chuan
Japana chuan eng TV nge inen thin mintia azalea tin kalo chang anui deuh suka agent dangpo anlo nui ham azalea chu North Korea TV brand mingania kat hinri mawangin ka ngai tua chiang lo ti annuwa ka hrechuak le thumin zo tu hne na chuan in zona zongjong hi ka chang ning to e thiam lova min nga yani chuan enga tinge min ka hlum mai lo katia nie kan thuin zo chu ril rulama in dona ani ti ka hria a ka thei top chuan ka trang ve a ma se katlin tameu lo special agent tia in chal chi po niin ka in hretalo hial ka du ber chu ka chung te bula hole ne ani lo vek chuan min thi tir mai te u ani telin zona chu a hartul tul thunga sinichian poisa min pek za tele khoi beng ka nge kada thin ti te Japana chuan taxi ka mang to nga yem alem hanjiak te ti te Narita Airport Terminal chu engrong nge ti te Guangzhou Somena ikal to em ti te ne thumin zo tupa chuan Baghdad Airport ta khan tu tengein mu mi pakhat ayata man ni tiro choi ti ming hi I hre to nga yem aron ti khol maya min wa hre chiang te rengem Baghdad Airport ta minron mutu pani kha choi ve ania in lai china nei lo ma se phir ni mai turane min zona chu Korean trongin ania ka phok em dan chu a hai mi lo Chinese trongin kanin zo chiang ta e tiro atia Korean trongin asoi chun zom le a passport pakhat hi aron phora hi tunge mintia engtin nge ka hria tang tin ka kutum kaleka ka au chiam maya min tham lo tak main min ron naya Korean trongin kha thlona khan mi za somle panga anchuanga sin atamber chu in hlofa poisoi lo le politics a in nam noina neive lote anniasin thaler ni sen san nuaya anchung te chomna tan te anfa te zirna tan narum anthoka thlatel inlum chua sanin anchung te chomnan hre oman tuarasin engwanga hetianga che hinge in ni ka hrelo ma se trekin rondeng che se ithiltia chuan iphuza ne mintia kamaya mezial khu aron chem pain nangma chawin ichelo ti ka hria nuna chan ta te chung te ngai tuala thilom dan dik tak hi ipuana hepoi khoina mo phurna ila khichu mihring ti turani ti hriang khongai na le lainat na neilova kanomani chuan enge ramsa te ne na kandang lamna atia athu soi chuan min khoi hlea kabianga mitui aluang zoizoya thumin zot fia tu vek chuan akut zung tranga min nem det pain nula mihringini na I hlo me kane heti chung hian mihringanga cheibol che ila be seinga mem chu kanti turani rengem engkim hian hun ruataneya itan ithiltia inchir hun chu aliam mek chu hun tha chu aronin herle kher tolowang mintia naiset sota minen pain in sarkar hian mihring nun na hi engatan ma ngai lo nangpo antir ka mai ini hi apoi hle in ramtan thilro puitak tia in ngai mai theya ma se poisoi lo nun na la ka hian ro puina eng maom lo sualna rap thak tak le at na vor top anizok in puan hian ram phat san tua in ngai don ti ka hria ma se dikna I hlen chuak zok don ne sual hlam chia thatna pan tu te hi midik kan ti thin chu ni e I thluak ansuk sak che hi poirap thak tak khoina ni towa chumi atrangai chua ngaidam dil le chandam na beisei chu iti turane chu hun tha chu aliam zelania mintia ala du tok lo kongka chua pa chuan nuna chan chung te hne na chuan ngaidam dilin anza ngai na ingen theya ani lo chuan poisoi lo mi za som panga te thisen chuana in sarkar mihring nuna chu thonun na angle ka ngai tu awanga ithiam lo na nen ithiang
chuti huna chuan pathian me poin a chandam zo to lawang che tin akal chua pa chuan chui hui ngun takin ngai tuaro nge okhua katizok don che mintia South Korean agent te hian min rachiang lutuk tlat Bahrain hotela minron zon chua chat dana khan thlona atlak nuwa akal kong an chui kira achuang le chuk zong zong an chuya Baghdad atanga chuang Japanese pa fa po anron chui thlenga Japanese embassy ya tu tenge kanni ti fin fia antuma kanni na diklo chu an hai chuaka Japanese embassy in passport diklova min man antum lai khan min lo hel dai to alone Baghdad kan mi mu te thlengin an thria hepoi khoina hian hriat lo anei tlem em to nin ka hria anthumin zofia na chu kanina dik tak hriat an tumna ani to lo an hredai to a ka in puan theina tura anti mai nizokin ka hria nie rilruin dona chuan nein kom chiang takher mai Bahraina kar ni chung vel zona min zote shola niriat chung thumin zolena chuan kadotin adai to lova karil rupau khaunain atlin to heklo kathil ti le kanina thup theilova min siam tu pakhat chu sol khopuyane ka in puan ma chuan agent te chuan cholima moe tin min chuawa puya namsa natrangin kanin khal chuaka sol khopuya kan luta lir thein alo khat Europe khopui te nen adang lamna aom haulo leibanga le Pyongyang aya khopui hnuai hnungzok tia kan hria thin sol ka hmu chu kawoi theilo katisap theitrok khopui chung mun rang kan fanga achang kangin nun phunga kan tluk lo hul hualan ne kongsira thilzuar kan rama kan soina sa thin le capitalist tuar tu nia kan soi thin te chu an lo ni haulo an bung resort chua te chu aman atolutuk North Korea chung ko khatin tharuk chuang anei man khop turte anne North Korea spy kaninang chuan sol khopui katlo chu kati sual lian berle anunung berane he khopui hi kangai natlat karil ruwa kimil sunga huat na aron luta kanun pum mai kanau pan lai atanga ka training nei zong te chu dot mai ani ti ka hrechuaka atuk zinga chuan thu min zot fia tu chuan min thu chilea meizial tran pain voin chu idot soite amalte te in kan phor chuakang ngun takin longai thala dot soi to suang che thudik awma chu kan hria mintia ka dot soi chu aron phor tranta ahma sabera chuan Chinese sinilo tia chiang Wuchang City ya ipiangin kumsom panga chung icheng niin insoya mase China Wuchang City ya omlo thingtlang kho pakhat Wuchang Seinero aom marlama seilian angin insoya mase itrong kamman tungsu ti te uimei ti te chu chimlama chau an man thrin ania voiduai lo imanga marlamin heng thumal an soidan chu voi khatma imang velo fashain chopui bera hopang chang iring trin ni soya hopang chang hi chu mi hosa bakin anei phalo Wuchanga ini chuan kholaya chanchin bu zuar trin ni soya he khuwa hian kholaya chanchin bu anzuar chuak ngai lo atia angoi deuh nuwa ithu soya hian thudik nena inrem lo engemo za talom chumi na lantir chu Chinese ni lo ti hi Chinese lama chanzui zel chuan omzia nei lowang Japana ka cheng thin iti ve thung kha o siwit kan ro kan pe chea Japana chuan anei tur tui hnai takane mase nang chuan lekha ka ngani lo mo teron tia Japana yom thin ani chuan anei tur tui hnai chu I hreturani sinichi inlem kan zia tir chea Japana in sakdan ani lo hrimma kotherlem iziapo Japan kothernen inana pakhatma anei lo Seoul Asian Games chu Japan in tin deuh thowa anena mase nang chuan tunge chakpo I hrelowa texilem kan zia tira che khan akhal na chu veilama ida
mase Japan a chuan lir thei khalna chu dinglama om November ni sompalia Japan in chua sanangin ni soya Prime Minister in thak chu I hreman turani mase Prime Minister hlui jok chu atrang la yangin isoi thung thudik nena inkal zongjong atrang hian Japana iche ngai lo ti chu kanem nge thei bok atia min khai hlum na tur rui rual chu ka ngonga rek zokin an thlung ni mai in ka hria dot soibel tur ka hreto lova ka kun renga thumin zo tu chuan soi chhun zom lein he pindana ichetla hi ngun takin kanen thrinche I khum siam dana tang ringot poin sipai kai noi training in ei to ti chu hairua la ni lo Korean ni lawanga in chala mase Koreana ichung thu kan soin ikut iphut deu dar dar thina izam tilan tirna ni Korean tronga kanin biaka do ta soi chiang lutuk kan tia piangin I thu soi chu kan pom theinan nasa zokin tran iron la le thin kan fiam thu thoa inui zalutuk badrooma itlan lut tekha kan haireng reng hleinem Korean trongin iming ok huwa karon soi chuaka imel landana trangkhan hairua lanilo chungte nei lowangin in soya mase chung ko chungchang kan soya piangin itrap thrina fashai ni lo tia chiang hlebok ka soizel donem mintia ka inven na chu amalte te in aron phela saruakin min data nima in ka hria ka dot soi a phor chua chu ka ngai thlapei to lo ka thin rima ka zakhle boka tran le ngai na om lovin ka tlom chiang hle in soi chua ngai na a om to lo ti ka hria ka dot soi chan chung ril bere ro chu min riat pui kher lowang ka thil ti hi ka puan chuan thina ka ma chon do na chuaya ka ven thon jok chu ka chung ten ni high school kan kalain ku ja yang nen kanin kom thina ei tura nei reng ba ka TV te aneya ja yang chu youth kora kan hruai tu thin zirlai thatak kaneya mase kumsang khajakwa somsari palia khan ni khachu school aron kallova anu chu en thlatua puin anman ti thu thanga chui chiana ni hnuwa anchung kwa ba ka anchung mai tenen na tholui tirna kempa anthona anthenom tepo anthon tel trap kathil ti hi kapuan chuan ramphat san tu kanidona kachung te chu anzuwa don lo ti ka hria kanu le pa kawunaute kempa an khal lut tur ka ngai tua chuan hre om ka ti top theilowa ka ngai ngam lowani chuwang chuan thudik chu ka soi chuak theilo ramdanga chuan nupui ten an pasalte zu in an boipuya North Korea chuan nupui ten an pasal zuruin soilo tur an soi palang tian boipuya trongkam khatlek poin chungkwa chu ati chevek theyane kan mission rin hlel na po karil ruwa aron langjui ta zel kan thil ti rap thlak tak khan a hlo chhuwa tur a phu rengem Korea ram in sui khom lena tan nunna kan lak te kha atangkai rengem Sholin Olympic Games an thlen don lowa wangin kan ram chu kanin pum khat pha don em thlona pakhat kan ti chia tawang khan Olympic Games nei tur chu kan dang thei tak takem ti te ka ngai tua kalawat zia chu alang chiang ta hle mai ka in puana laka min dal tu chu ka chung te ania mase ka in puan lo hian omzia anei kherangemo ka soitel mi lo poin thilom dan chu a chin chuakin an thredon tho thowa ka chung te himna ta na ngoi ka chuwang hian an him pha don tinani lo kapoi khoidan chu South Korea chuan an puang zar ngei don ane thil dang ron lang le chu nunna chan chung te an ne ka in puan na chu hriat hrim an phuin ka hria an laka tang chuan ngai dam na le za ngai na ka be sei lo mase ka thil ti ka pom tal chu an phu ane thu min zot fia tu chu kaina min ngai dam ro ka thiam lo ani ye tuna chuan engkim ka soyang katita a ka in puang zo chu ruak vekin ka in hria karit phur zong te po abouta vekemo ti turania
ka hlim nge ka lung ngai tiro ka hrethiam lo tuifin riata long khal tuam lowang mai ka ne tuna chuan min ti hlum hun turin min muak to dona chumin kara chuan eng thil nge thleng don ti lam chu ka ngai tua pe to lo ka in puana chuan darka riat vel awa Korean trong ka mang ve thei to nen boruak po azang khai devin ka hria ka chung te chung thu ka rel fel ngal ti ka hriat nei ro chuan ka om atinuam thei ngang lo wane ka in puana tanga ni hni hnuwa chuan min veng tu agent te hna chuan sola mi pa ngai khosak phung en ka duwa min roi kwal theyangem tin ka dila iduna lai lai kan fan pui don chenia min tia Europa khan khopui kan fangkuala minol pui nun dan chu kan threlem lowa melma ena kan en rama hian engtin chiange an khosak ti hriat chian kadu sol khopui kan fang chu atoi zongin North Korea ain kongeng kima an changkang filor lak veka an thom hnole bung rozor te chu athalom ramdang siam nia karin te chu sol khopuya an siam te alonia communist mitatranga kalau en dan zong chu dot vekani tialang chiang ta hle mai Christmas nai toa mitin mai chuan mass present an hum fura kholaya karol tok te po anom khothlang ramsa khuwa an la ursun chu ka hrethiam ngai lova masen in buat saina ka mu chuan Christmas vuak vet chuan mi atihlim ti chu phat rual anilo agent te chuan North Korea kan ni tin khosak phungte minjot ve thina ka soi chuan makan ti lek zok entirna tan in sak chungchanga ke ni chuan a hu hovin kan sa thina in chuan pui taka te kanei masen ni ro chuan hetiang naruma chuan kholan lo mang vek to zo kalone anram froi tu te an social bong thin te chu ka hrethiam ngai lo anni chuan democracy ram kan ni ye anti mai thin sol chungchanga chuan atlang komna tan North Korea letling thokani ye nylon thom no kan ro lain anni chuan risel na ta na thalo tin an lo tlan san le dai to alone Christmas kan mangzowa January ni sompanga chuan chanchin bumi te ma minin puantira kathu soi zong te zona min zo te chu ka hrevek to lo mase kathu soi chu ram phat san na ni tiero phat rual anilo chumi hnulok chuan amusement park a min hruaya kapuitlin hnuwa nuam ka ti ber trum alanita hialo me agent ten kathu buai an boi pui lain nikha chu North Korea chungchang an soya misual hi chu an thi tak theilo ti ten soya karam mangai na ril ru chuan ala pai dai thei chuang lo athiam lo ani lo an hnuai mi ten kong dik lova an hruai wangani katia North Korea chu chelai let de rangin min ngaya mase miring ve bok kan ne rampani te hian kanin thlen than konga hian in siam thatna tur kan nei ve in ka hria kan nam kal phung zong ainanga chuti chungchuan ramin halber kaniloi si ka North Korea mangai na ril ruero reilo te a achuai kapindana chuan TV anron dalu to a chanchin thara kanau pan lain South Korea palai te pangpar petua kalau trang to thin ti chu an puang du hle a mase North Korea chuan keima ni lovin mei cheno pangdang ania a ming chu chung hi suni ani pangpar petu chu an man mek tian soi hi do tania hi suni chu Pyongyanga zirtir tuin aw mek tin anron chua North Korea chuan ke chu mi za som panga te thina hian min mang tangkai phota mase tuna min tui thar le tina ni chu kaming chu mi puizi nga tel to lo tin an not re taveang North Korea chu katan mangai zui zel tlak anilo tiawa chiang takem ka in puan zo to hnuwa chuan engkim a ol sam tong chu katinia mase ani haulo thumin zo tu agent khan ka chung thu rel ani don ti min thrila engaya mo tin ka hrethiam lo hle engkim ka hril to chewa
ka chung thu rel le kher chu enge motrul na le enge rel zui le vak turom ni katia agent chuan hei hi chu pumpel the ni lo in ramanga chung thu rel lova ka hlum top tiang kha kan ti dan ani ve lova kan rama chuan mi zong zong in dik taka ro rel na ma chon turin dik na chan vo an neya ro rel na in chuan tran bik nei lovin thutluk na asiama hrem na lekko ani chau thin atia ke chuan hun khoral na mai ani don ani chu kapoi khoina zong zong chu kapomin kapuan vekto kha katia namsana chuan reizok kalom dona karin na in komrei tabok kachung thu chu kumkhat nu kumsang khajakwa somriat pakwa march ni saria anrel ta chawa anrel chunge ro chu arei lemlo ka in puang towa kapoi khoina kapom vekto wangin jury angai lowa ro rel nei na chuan agent te hne na ka in puana angkha kawa soi chuak lea ti dan phungpa ngayang kawa zom ani deu mai march ni somni pasaria ka hremna ma chon tur chu an puanga thi turati kanitane ti hlum kani hun ture ro chu an ruat lova chuwangin namsana ka kir lea thi hun tur ka chiar tak ngau ngawa chuan ril ruwa abak alu thei chuang lo thi kha thlangviau thin maila i thi wat don ti min hrilta ka chuan dam thlak hlelom zia ka hrewar war karil ru a in thlak to dan ngai tua phei chuan piang non le hlim hlol ka thile wat don ni tein ka hria chanchin buwa min ngai dam theina rem chang chung chang te aron chhuwa zau zawa ka beng khon lem lo nuna chan chung te chuan ana theyang berin min hrem andua ande mom lem lowe kat hi na an thlamuan pui don ani chuan ka pom em ni tin mai chu omzenei lovin ka khoral nimaya in riat chang te kanei thrin chuta tharuk nu vela min ti hlum to don ti thu ka hria depression kanein min veng tu South Korea ka thian nei chun tila adik berang agent te chu ka bedu lova ka thian te ka ti hian min khonga ye ti nani lo kalaka thatan chuwa mase aruk tak chuan mi then khat chuan ti hlum ni se min du ngoi te po anomane karil ru ti na thlawin that an chuwa ram South Korea ngai sak ka tok don tia karin na te kha thila thlak tak alone ni kha chu agent mei chiale anu chu kapindana phone in anin bia zeple lungkham nei lovin engkim an soiduna kadu mi pa nga yanga nun man ve chu ka theilawani ti anin biak na chuan min ngai tua tir mau peka karil ruwa kanu alo langa kalung ati chezual partia minlak lu khan kanu chuan kathalak phorin zantin atrap mutrin alonia partia kan lu to chuan kan chung te chuan kan thalak lui zong zong chu anti chevek turania thalak local chu phalni to lo ma se kanu chuan atiral thei thlot lova mipa nga yangin nungve mai la ti chu keain ka chung te hian andu zok ma se kanin kara party oma thilti thei anita silo April kha aronin her chuaka min ngai dam don ti thu thang chu alian ta zel tu kha chu jingdar sari chanchin thar chulain agent nula chu kapin dana oma TV chu ainu luk hle mai chanchin thara chuan sarkar chuan voin khan kim hun hi ngai damna apuange hiun hi Korean Air thlona puak thei thil manga beina wanga thiam lo chantir tone president chuan ngai dam chungchanga hian henula hi poi khoi tu dik tak kanilova mi hring dik na chanvo paljam tu le chuan mang ro rel tu thu hnuaya poi soilo pakhat ve mai ania kimil sunga chu amo phur tu ni tina soi tiron puanga agent chuan minron pom chota ring tak main an ngai dam che atia min ngai dam thu adar hnuwa agent dang te po chuan minron lompui diata ti hlum min du tu ti ka hriat agent pakhat chuan
tuna chuan sol khopuya hian nun thar nen bulitan theidone naktuka yom dan tur kan soidon nia minron tia kalu kalau bungawa kalome nang chuan minti hlumse idu ber kalau ringa sin mole katia hyun hi he hun hi keini tan po aharsa a hetiang boina hi hun rei tak chung chu kan tok to lo ti hlum che hian omzia nei lem lo nuna chan te chu kan ko kir pha don lowa abul tum tu ber kim jong il le kim il sunga te chuan an tor pha don heklo kan ti hlum che ni chuan mi hring pakhat nunna omze nei lovin kan la tina ani mai jok dona kan buaina atire don heklo nia ahun lai kha chuan ti hlum ni la duna chan kaneya ka ngai tuana film le karil ru ka emotion hi kepoin ka thliar thiam lo wangane ithil tia hian in chhir tak zet ti ka hria tuna chuan nangma poi khoi tu ni na kha om toin ka hrelo idin huna khan dingila itiang bok kha kanti ve nge yang mintia tuna chuan kim hun hi mizalen kanita min ngai dama wang chuan namsan chuasan ngal vut vut thei anita chuang lo South Korea hian North Korea en thlatu te anin phum ru ve nuala chungmi te chuan min than tum reng ti thu agent te chuan andonga ka sahimna tan aruka ka in ben belna tur kanda panga yene ka chungthun relai atang khan Christian rin na chuan min hi ve tial pastor pakhat Reverend Han chuan minron tlo thina hremna ka ma chon tur an puani po khan a Bible chang min pek chu ka hum ran nge ngai dam kani nuwa minron tlo lea kei chu kalo trong trai pho to han chuan ko hran zinga iswal thu pa choina te ron sei duem mintia pastor ngai dam chu kani mai thei ma se ka sual love tina ni hlei nem kalautia pastor chuan kan vai hian kan sual ve kalom misual te chandam turin ani pathian fapa alokal reng ni atia pathian thilti makchu nangma hi ni kati thrin che minti march ni som paruka kawran hong hne na chuan thu ka vasoita Christian sa khuwa chu ka zom pum hlum ve ta nin ka hria he sa khuwa hi khothlang ram sa khuwa niya ati ra chuan engatan ma kangai lem lo ma se Bible ka chiara athu te chuan min ne e ma ka thil ton tam taka pathian in puan na ka chhut le theya ka ring ta top mai ani tila adik berang chu Christian sa khuwa chu katan thil tharani haulo ti te po ka hrezui ta zel ni kha chu agent pakhat hi ka pindana ron tlan lu ta thalak aron phora hei hi hrenga yem atia ka en chuan ka phuzok thei hairual ani lo middle school a kanu te class thalak nge ania kanu po aom ve reng mai he thalak ang chi hi ani poin anei nge khoyami nge katia agent chuan shola hian chungte in nei rengalo mole mintia kumsang khazakwa somriat pakwa July thla ka chungte nen chuan kanin muwa agent te chuan imkon hoa kanulama kapu kazen an lo zong muwa kanin mu chu hairual ani lo kapu nau chia kongsi kanen inang tak kanne agent te chuan chung ko thil chungchang zotin kanin chung nge yem ti fin fian tuma ma se mel atang chuan ka chung ten ni ti hairual ani lo kanin mu chu an chanchin min rilta ipu kha kutziak thiam calligraphera mingthang le lo tling tak kania gi sanga mi hau saber te zinga mi anita hialang aina chuan pindan po somsari ngot tom thrin an khwa chu North Korea an beta ipu hausak na chu chu sakania achungte South Korea tlan chuak zinga khan kantela chu kanin mu top na chu ni inu kha lam thiam zet mayania Christian school Houston Girls School akal thrina thalak hi a classmate Kimbok Sukita ni hi atita kanu atangin Christian na chu kalo mel thriat silto thil thar anilo kanau pan lain zeng thrin min mana
van nei thlak tak mai in kadam chuak hlawa kanu chuan pathian in atidam ani kha kan chunga hian pathian hi athate e ati thina tuna athu soyom zia chu ka hrethiam ta chia ane kim hun hi hian achung ten ramrian kana South Korea ram anron thlen ve hun alo ngak thina ma se a ngak chuak zo talo BBC in interview an nei trumin achung te chu an mana kempa an khung ta nina soya adu ber le athla khlel ber achung te nena in mu khom le tikni chu athleng theidon talawane South Korea hian aboi puitu agent pakhat nen in nein fa anneya anomna diktak chu ven himna thila tun thlengin puan zar alanilawa North Korea ram diklona puang chuak tu langsar tak pakhat ani chunzom tazel spy ni tura an training la ya Japanese strong zirtir tu Tokyo atanga anruk baukha afa te patni ahan zong chuaka anu chu ahria theichina damala thu te ahan thrila Japanin lir nging antor khan tranpuina te po athon nge ni achanchin hi lekhabu ina ziaka kan ngai thak zo tak khania ale khabuzia a hlok na zong chu thlona tla nuna chan chung te hne na a hlan vek nge ani